Captain Levi chuan a flare chu kapin a kiu vong mai female titan po chuan an hnunga chuan alo la ve zela aron hnai to em awang chuan Eren chuan du thlang tur dang nei lawa in hria in akut chu se mai han tuma midang chuan lo khap vatin Eren chu titan a changin ain control zo lawang ti chuan hlau hlea chu titan la chu a hma aya chak jok chuan a ron tlan Captain Levi chuan hnung lam ngei tua mi alawa malam chu chak taka pan tur chuan alo la ti dau dawa female titan chuan Eren chu man teu to hlea ma se arin phak lo lutuk main Commander Arwin le Apol te chuan an lo chang ta thap mai female titan lo thleng ve le chuan Commander Arwin chuan kap tura ti in kiltin atang chuan cable chuan an kap clear ta zota Jason thei mi lo chuan female titan chuan siam ta a Captain Levi chuan a chem chu phora ma se Commander Arwin chuan ale du tok tlat lo voi khadang le chu aka non tir le saka ahim ta mo ti ve le chuan Captain Levi te chuan an zuk bei ngala ma se akut chu lo ti khal ve ka bang chuan an chem jok chu adar ta veka an hriam threi na ngam tak si lawa chuan Commander Arwin chuan silai chu lo thale tur chuan atia Captain Levi chu female titan lua chuan dingin kik min hre thei ti ka hriania lo chuak la thatakin in beteang hetia hun khoral reng lo hian an soya mihring tha hi nuam ti viau ani tero keipo titan tha ti chu nuam ka ti viau lom kan pahnih hian kan in fiam don em ni lo chuak ta che chu tia kan pahnia kan in fiam ani chuan cha thei mi lo turin i tha te kha ka cha sak vek chenga i tak sapeng te chu boruwa ka chuan aleng khu chem chumang chu tiang i du ani lo chuan thatakin lo in pe mai ro chu tia chu titan po chuan a hlau ngang aniang ring tak chuan a au vaka a au thom chuan ram ngo zong chu a fan chuak veka chu ta le titan tam tak chu female titan lampan chuan an lo tlan ngal Captain Levi chuan female titan lua chuan lo la trum deuh chorin lo chuak ta wat che kanin fiam don kha chu lo la ti chu ta alampana titan panhi lo kal chu pan phein avoi khat eteka chuan an zo fel le ta mia titan te chuan female titan chuan lo bo a an tam tham em wang chuan zuktel ve da chi ni to lo titan pa ngai te chuan female titan chu an ei zo veka an thil chang ber chu tia about tak dei sia chuan Commander Arwin te po chuan retreat ve ngal Captain Levi Paul te po chuan lo retreat ve meka pakhat chuan an sira thlok chu hmu in Captain Levi mot atia ma se rei lo te hnuwa ani lo ti chu a hre chuak le a ma se hre chuak tlai ma ama to Eren chuan engthil nge thlengta I tha em ti pa chuan abula chuan avokala pakhat chuan Eren chu cholowa malampan zel tur chuan a ron tia an mani tu chu ding deuh thutin titan a chuan a in transform ta hmia aron lang le chu female titan bok khani in Eren te chu chak tak mai chuan aron chhunzom le ngal Eren po chu in transform ve mai a han tuma ma se midang chuan lo khapin malampan vat tur chuan an lo ti zoka Eren po chuan an thu chu zomin a ai chak chuan malam chu pan ve ngala chu vele an ni ho chu female titan lampan chuan a in her ve ngal pakhat chu zuang kang vakin titan sa tum ang deuh chuan oma ma se age chuan a phu ta hrep zoka pahnih chu ron lang chhunzom ngalin chu titan mita chuan an attack chhunzom ngal female titan po chuan a hnung chu coverin thingkung heng chuan om ngal an ni ho chuan female titan chu a in siam that le hma ngeya zo fel tumin an attack chhunzom ngal chara aban tha an chat fel ta mo ti chuan pakhat chuan zo fel ngei tumin avopana ma se female titan chu lo meng thutin alo that jok ta hmia Eren po chu rang tak chuan in her ve ngala titan khan mei che pakhat kha umin thingnen chuan avotlo chil pakhat po chuan chu titan chu tha tum tak chuan avasata ma se hnung chu lo ti khal man veka wang chuan a chem chu bung ta jok veka chu titan chuan ani po chu a pe zui ngal hrepa thinga chuan in so in a thi zui ve ta ngal ani Eren chu lo thlengin a squad mate zong an thi 5 vek chu aril ru chu na hleya titan a chuan a in transform ve ngal Eren chu ring tak chuan a au deuh vaka midang po chuan rala tang chuan an lo hreve Captain Levi po chuan lo hreve in a in her ngal vat Eren chuan a kut tum chu female titan lama chuan a thlo phei female titan po chuan na lo bum ve thei zel a kut pahnih mang thei lo chung po chuan Eren chuan a khoi fu thei reng lo ma se a petam ngang aniang adong fu ve tanal mai
female titan chu tlan chia eren chuan an hnungah chuan a zui ve zel an thawm chu na bawk aniang ram ngaw te chu khawkin a hing rum a captain Levi pawh chu a rawn thlawk phei ve mek a kawngah chuan a sipai te ruang chu a rawn hmu phei ve zel eren chuan female titan chu a lo hnek tu leh hlau mai thut betin a theih tawp chuan a han hnek vaka female titan chu lo thla zewin eren chuan a ban veilam chu hliam phah eren chuan a ban ding lam chu ron lek chuak lein a hnek le vaka chu pawh chu lo bum le in a ban pahnih hnih chuan a hmang thei lo phah a chuta le female titan chu lo che thutin eren chu a tlaw leng ta dawra eren chuan female titan chu a ron hnek lui le hram hnek chhun zawm hmal charin mahse a hnek fulem lo female titan chuan a kut chu tikhalin eren a khabe a tak chuan a ron hneka mahse eren a pawh chu tlawm mai tumbik lo female titan chu a thei tawp a ron hnek ve in a hnung lamah chuan a leng phei ve ora eren chuan a khup chuan lo tauh chhun zawm hmal mahse female titan chu a in saseng ve hman zela chuta le female titan chu in siam rem te in eren chu thing chop chuan a lubung hmia chuan a peta female titan chuan a ka chu ang vakin eren a chu se chuaka a hmuam tadaya mikasa chuan ral khatarang chuan a lo en ve reng female titan chu rang tak chuan a tlan che ve ngal mikasa pawh chuan tha ngei tum chuan a uma female titan pawh chuan a hnung chu hup le ngal vatin mikasa chuan kil tin atang chuan a ek tek ngal ta char mai le arang boka adu ang ngot chuan a man bik mi alo mikasa etek na anat em awang chuan female titan pawh chu tlan chhun zom thei lo chuan a tlu ve ngala mikasa chuan female titan chu tha tum tak chuan a zuk eteka mahse akut chu lo ti khal vek awang chuan a chem chu dar ta zawk vek mai mikasa chuan chem dang chu a phoi thale a female titan chuan mahse ron etek khal tlat rang takin female titan chu atlan chinghala mikasa chuan thinrim takin a auzui mahse captain Levi chu lo thlengin mikasa chu in beng dai ri tur chuan atia an pahnih chuan female titan chuan zui ve nga captain Levi chuan mikasa chu thinrim awanga chu titan chu beilo tur le a che dan chu uluk taka en phot tur chuan atia mikasa chuan eren chu nungdama le thu chu soin female titan chuan eren chu aka chunga thuruk thu chu hrila captain Levi chuan eren chu nungdama kan du ni chuan kan film khurangai don nia uluk taka kan che thanga yang chu tia mikasa chuan hnuailam atanga lo ti buain captain Levi chuan chunglam atangin lo thi thlai ve boka chuta female titan chu ding deuh thutin akut lian tak chuan captain Levi chu ron hneka captain Levi chu rang taka ron vir thla in a chem pahnih chuan female titan mita tak chuan a ron vitlut ngal female titan chu atum ang chuan a chelo chiang hle mai captain Levi chu rang taka person lein a chem pahnih chu a phoi chhun zom le ngal female titan chu pan lein a hnung atanga a kerek thleng chuan a tha chu cha sak veka chuta le female titan po a thut a hnok mai captain Levi chuan female titan ina a hnung a lo block na a tha te chu a cha sak le veka a ban te chu a sat khem nei nuaya female titan dim na nei mi alowa kil tin atanga a han attack tak chu female titan po che tur om loin ain thla zoi ta hnaka chulai tak chu mikasa chuan remchanga chuan la in female titan lam chu pan ve hala captain Levi chuan female titan om dan chu lo hret hiam vatin mikasa chu nunu der thonga om ti chu a hria captain Levi chuan mikasa chan na lama chuan a ke chu la til zui chulai hmun atanga rang taka in thiar film pa chuan female titan ka chu a han zei hong le zawa captain Levi chuan eren chu rang taka la in chulai hmun atang chuan a in thiar film pui ngal wata captain Levi chuan mikasa chu hawin ama thua lo chet ngotawang chuan an che cheteu hleya female titan chu engtin ma ti chhun zom lo chuan chulai hmun chu an chua san ta zoka pasal tharwal te chu a tho khatna tan chuan an hole ri phota titan tenan tha tak an thian te ruang te chu rem felin sakor to lai li ra chuan da in kholam chuan pan puya chutia kholam pana an tlan mek lai chuan titan te chuan an hnunglam tang chuan an ron le tlat mai commander Arwin chuan muang chang lovin a chak thei ang berin malam pan tur chuan atia titan chuan sipai chu aban lian pui chuan a ron bana ma se man fulo hlowin ma se a thian pa a phur lai chu a thlau ta daya titan pakhat chuan a thian pa chu lo man fu in rang takin titan lama chuan a in pot ve ngal titan chuan a thian pa chu ei mana ani po chu aman bet ve ngal eituma ka ang lai tak chuan
Mikasa in chu Titan chu lo zo fel Titan dang chuan alo phateu to hle a Captain Levi chu lo kalin an sakor to lai lir chu tiruak mai tur chuan alo ti an him theina tur kong ong chuna ni wang chuan du thlang tur nei loin an ni po chuan an ti mai chuangai ni an phurte zang hnu chuan chu Titan chu himpial chuan an tlan chia san theita ni Eren chu amang chia tang chuan a ron har hlola abula chuan Mikasa chu lo ve bok part 1 a kan hmu ang che khan survey crops te chu ram hnoi atanga ron ho in mipui ho chuan an lo hmuak le thap Eren chu ron tho chuakin atet laia survey crops phur taka thlirang che khan naupang pakhat chuan a lo thlir ve chu thila hmu chuan a naupan lai te chu hre chuakin rel runa tak chuan a trap ta zoi zoya